Lalpa duh tak, tukin min kaihthawh leh avangin ka lawm e. Ka nuna engtik lai pawha chawl miah lova i tel ve reng avangin ka lawm e. Nangmah thawhpuitu ni turin min pui la, engkimah i duh dan ang zela nung turin min pui ang che. Ka duhthlanna leh ka thil tih zawng zawngah hian lalna rawn chang la, thil engkim ka tihah i ropuina lo lang rawh se. Midangte kei aia tha a ruat vek turin min pui la, inngaihtlawm leh thuhnuai rawlh taka awm zel turin min pui ang che. Ka rilru chhe zawng zawng te, khakna zung awm te hi min paih bo sak la, hmelma pa thil tum la ka ta i kut chakin min hum tlat la, chung ho la ka ta chu Isua Krista thisenin ka inhung tlat bawk e. Engkimah ka lawm e, Isua Krista hmingin. Amen.